kumsang ni bali khan no pakhat chu mani nun na lange ni ya shatin arwang hmoniya anlaina hnaile chenrol te chuan ain ti hlum chan tur anin rin siak hi adiringuta rirolama har sananin depression wanga inti hlumani chu anrin dan berani mase nuchui tu tele forensic lam mithiamte anin rol meu chuan ani chuan mani inti hlum ani anring theita tat laumai a chanchin kan soitur hi Jennifer Corbin niin pasal thatak neya chung ko thatak dina chian tam tak siam chu aswang to na le aril rula ber tu ani china chunga du tho sam te chu Dr. Hlo tling tak mai Dr. Bart Corbin nei nuwa chuan ti puitlinin a oma kumsari aral meu chuan fapa pahnih nei tuin in nuam taka an khosa a mase Jennifer le Bart no pain kara chuan in ngir ngauna a umta zeu zeu maya chungkha chu Bart le Jennifer le chu Jennifer karin anu le patin lama chuan an leng chhuaka gas station a petrol thuna Jennifer a chwa hlan chuan dashboard a chuan Jennifer purse chu Bart chuan a mu hlol maya a chunga en chuan Jennifer in Christy mingpo hena changa lekha thon adon chu a mu chhuak nol maya anin lai china chungchang a zia ana lawni Bart hin chu a urin Jennifer kar chunga alu le rwa chuan a chhuwa chhal ngala an hole lama chuan in hnial boyin Bart chuan Jennifer hmaya chuan a beng sia maya hita chang hian anin kar chu a khezau ta tual mai ni Bart hi ha doctor niin ani po hi assistant nen ani ngai zong niin an tho puide chuan an soi ve boka hetiang ani vele tak zela phei chuan an nu pa chuan in chen zai relin Bartan kuda thaka wangin Jennifer point in chena lekha abwai pui ngal ta chuk chuk ani December ni li kumsang ni pali alawin her chwa chuan thilrap thak tak mai a thlengtlat mai an fapa kumsari upa chuan an chenana chuan nuber Jennifer ruang chu a hmuwa arwang kyanga hian 38 caliber pistol moniin amma ain kap hlumniin an ngaya lekha nu nung nu chialo ma se arwang hnoya chuan a pasal Bart nena anin chenna lekha chu lo oma chenkha chuan Jenniferin an nu pa in chen dil na lekha hu chuan a pasal alo uire san nen a fate a kol theidonin a she si lova aril rumangang chuan ama nu na chu alatani antiboka nu chui tu te chuan Bart chu komin ani chuan Jennifer boral zana chuan an ina changa darkar chan vetlan lek bar pakhata an chen hawa an kal thu soya a credit card mandan an en chuan a soi angein an kalna bar chang chuan ber som pali chu a card mangina leya an du to ka hunan man nuwa a champa chu zingdar khatvela thla hoin a unau pa ina zana arya thu soya Bart unau pa poin a ina bar chu arya ngei thu a soi ve bokani Jenniferin azan hun nu nung a mandan an zir chan chuan internet kal tlanga angai zong ni an shat love letter on thon tu Chris nen chuan phone le computer kal tlangin anin biati an che theya zingdar khatle chan ve thleng telephone a anin bia a computer a chuan Chris nen email kal tlangin anin bele boka Chris chuan Jennifer nena chuan hun nuam tak kan man dun lain revolverin ka chala chuk to la min kap tu ngem ti he zota Jennifer thi zan ber khera hetiang thu an soile Jennifer thi na phena hian thil in thup engemo om chu nu chui tu terin dan ani arwang chu autopsy nei ni yin atira chuan autopsy nei tu Dr. Carol Terry chuan Jennifer thi na chuan ngai dan han siam wak ngai na po shelawa mase arwang le fin fiana thalak te en chuan mani inti hlumna ni thein a shetalo Dr. chuan Jennifer lua hliam le a hliam na angle chu mani hliam in siam theina thil ani lo tina soimau maya ain kana hliam chan na chu atu khum lam a beng ding lam hnung zona chiah hian ania mani inti hlum turin a beng ding lam tu khum zon lama in ka dai chu thil mak tak le kha tak ni na soya chuta asilai chu a kong zona a khuma a omle dai boxia
Mahni tukhum han ka a silai fel taka a kong bul mut bua chu thun that le then mai chu thil ni thei ani mo lovani a kutala chuan thisin pakhat po a kai lova silai zen tak ngial po a kai lova silai kan mi po reng rengin a lo bera silai zen them takte te chu kan kuta a kai nge nge chin ti hin doctor tari chuan a soya hetiang ani wang hian nu chui tu tele forensic mithiam de chuan Mahni inthat na ni lovin tual tha na ni tin Jennifer case chu an ziak luta ma se tuin nge jen chu thi tura duang engwanga that ngot nge ani ta kang le a boral ma kum khat liam ta khan let le lokela a boral ma kum khat malama chang khan jen chuan internet a hun mang themin angai zong ni an chiat Chris nen chuan anin charna po internet kal tlangin ani ya Chris hi St. Joseph, Missouri a chengin Jennifer ti chena chenga Melzaret lai hla omania atira chuan chatroom atang chovin anin bechina mase anin berei tel tela email kal tlangin anin be chhauzela ti chuan online kal tlangin inlai china an nei chhauta ni he Chris po hi Jennifer thira chungchanga chuan nu chui tu de chuan konvein Jennifer boral zangkhan Missouri a chenai na om thu soya a phone record sa changin do ta soilo ti nem he ni yin rin hlel li sa changa thai bo ngalani rin hlel kai ber tur Jenny pasal lain mundang daya om zia fin fiana credit card receipt thlangin anaya nu chui tu te chuan rin hlel tur dang an mela lo ngai ta chutia Jenny chung tele a chian te biang biak na an nei lai chuan Jenny chan pakhat chuan nu chui tu te beng ver tak mai thil soi anei ta hlau maya dental school a barta bial nu chin Dolly Hearn chu ama apartment a kumsang khazakwa somkwa khan thia chhar alo ni towa akyanga chuan Jenny ruangbula an charang cha 38 caliber pistol chu mu alo ni towa arwang endik tu te chuan Mahni nu na la tin Dolly chu vuiliam ani ruang hlom tu coronerin Dolly I ain ka hlum thu anun chil chuan ama ain kap lo to pang tina lo changa anu le pa te chuan Dolly chuan bird chena tum nuwa Dolly chu a boral ni inan soya a ma puin bird chuan Dolly chu zuiruin kutte po a thlak china chum khat po Dolly apartment a lu juin Dolly zo te alo ruk chwa sak to boka he ba ka hian Dolly contact lens boma chuan a solution aya hairspray alo da sak to boka a project work poimo dental class a submit tur po alo ti chingpen sak to boka barta che dan rong lu tu ka wang hian aning kara Dolly nu le pa the chu inrul ngai khopin anum pha a an fanu chu ti boy to lova kalsan turin an nge na bar chuan chatakin ole ti na changa ti chuan a thlale maya chuan Dolly chu ama apartment a thia chhar ani zui tamaya ni Dolly chu Mahni inthat niin a che theilawa nu chui tu tele ruang endik tu te khan olsam taka anril ru siam mai lo khan an fanu ruang chu ril ru fim takin endik ni che thil diklo an mu nge an ring tlatani bartanu puile abial no hlui thi dan inang lu tukhi thil thlang palatan chuan amakti lo rual ani lova thil thlang pal ani nga chuan bar chu mi pawan doi tak anupui baka abial nu hluiten silai inang chia chein an nun na an chhati na ni Jenny case chu tol tha case anga zialu ani ta ka chuan Dolly boral la chenga kumsong pali nuwa avoi khatna tan Augusta Georgia nu chui tu de chuan Dolly Hearn case chu an thar tho vele ta a kumsang khazakwa sumkwa lai kha chuan Augusta Georgia chuan thisen perdan zir chiang mi thiam an la nei lawa mase kumsang ni palia chuan thisen perdan chui thiam tak Dwayne Piper an nei towa ani chuan Dolly ruang thalak te chu uluk takina ena Dolly chu thuthleng seya ake hlangin abob khokherin alu chu veilama a thlede obama asilai chu akut dinglama omin arwang thalak ani meu chuan paramedics lamin silai chu an lo la son dai towa asilai mulu na chu abeng dinglampang zone chhaw abek dinglama aniya maktak main
Jennifer ang thovin Dolly kudding lama chuan thisen kai mu turom lova hei hian ati chan chu Dolly I ka ani la hian a kudding lam chu a chelo shimshima a manglo shimshim ti na ni amal pui velama chuan thisen kain Piper chuan amal puya thisen kai chu a bek ka na chinga thisen ron luang thani lovin tu emoin amal puya chuan thisen ata tani ti ina soive boka kuta thisen kai ani lo vek chuan man ro a thisen kai chu Dolly malpuya ata chop niin asoya Dolly ruangbula pistol hi ama ta nge ania ama invenna na a inlo laya a kolreng chinani thisen perdan chui thiam doin Piper chuan chiang takin Dolly chu tha ani ama nunna la ti tu de thu soi chu kangai poi mo lo tu emoin athat nge ani ti ina soya rinhel kai ber chu Dr. Bart Corbin ani lo thei talawa thiam lo achangani nga chuan mi pahnih tha thu boyorin first degree murder charge manga shimna pek theiani dona mase anupuile abial no hluide chu atha anninge yemti fin fiana engmala umlawa Jennifer ri tha ani zana aumna niya soipo kha chui chatle chu angai melta ni barkha jingdar khat dikwala chwa sanangina insoya a champa a thla zowa a unau pa inlama riak tura a kalngal thu a soi khania mase a cell phone record sa chang chuan jingdar khatle mini sumnga pariata a phone changin tu emaw kola heti hunlai vel hian a phone chuan an chena in hnai ber to war chu aman boka Corbin hian tu tak chu kolang mo a ko record sa chang chuan Bart chuan an nupa counselor chu kolin atuk lama an nupa a hmun tumna appointment chu a cancel ti shiatania Jennifer chu a thidon thawa an nupa inkar siam chatna na counselor mu chu chulati lote po anima na a phone records le a call records achangin a chuan lam siam chu dotani ti highland anita a heba ka hian a chenom de chuan jingdar khatle mini somli panga vela Barda motor ron tlan thom an sha thun soya bitchuan mulo ma se jak rivut vut thom chu voitam an sha to wangin barda jak thom ngei ti chu an chiang ve hleya nu chui tu de chuan chu aya an sha chian chak jok chu anu pui tha na na 38 caliber pistol anei theidan chu niya reilawa chu pistol chu Birmingham Alabama cheng mi pa bakhat Richard Wilson an minga leiti an che thwaya Richard le Bart hi an lawin she chahle maya Richard hi main Bartapa company ya rinom takin salesman na alo chel reng towa Richard zonan zo chuan Richard chuan chu tyang pistol chu ale lo thule Bart nen po anin biak pop lo na are to thu soya mase dota soiti ti chiang torin Barton Richard chu Jennifer ri tha ani madeu khan a call na records an nei tlat mayani Richard chuan Bartata na rinom zelai chuan atal chhuat theidan tur ngai tua ngai ti siain nu chui tu te chu thu oi takin thu dik chil zai arel ta zoka Richard chuan Bart chuan anupuin abum kwal vela annun nain atur mai hlo wangin ain ven himnan silai ammo thu soya silai kana inwala wangin ka chena a run kala run la turin katia aron lata ne ti ina soya nu chui tu de chuan Bart hian Jennifer chu online chasa nei wanga thatni lovin Jennifer in chena du wanga thatanin jinga a aya niam le anga ine vmm mei chia ten an hnul chu pumthiam harati chin hleya adu du huna a hnul theilain annin ainrin ma a an hnul chu apom thiam lo niin an ngai ani Dolly nen ani ngai zon lai khan Dolly kha kumsom ni pasari upaniya kumkhat vel zen zon ani ngai zon nuwa Corbin a mizia chu Dolly chuan kham to hlein anin lai china chu ti to patuma chu chu Corbin chuan pom theilavin Dolly pokha a thatta ni melta hleni Dolly chu azui ruk chin baka a graduate na ta na a minor project poimo ati burban sakte chuan omzian nei tak silawa chuan Dolly in lwa chuan kalin chuan lam engemusiamin bolin mana dilanga Dolly in ain vena ta na a khum hnuaya silaya da chat chu lain Dolly in ring lo lai ati ve an chu
aka phlum ta ni in an ngaya kumsong pali nuwa anupui chunga thlentir lein zanlai dar ni rik dona an marriage counselor biak nuwa an ina lutin anupui chu aka phluma Mahni inthat anga alan theinan silai te chu Jennifer kyanga chona da a ain tha chananga alan theinan anin chena le kha chu ruang hnoya chona zebluta mase a shet lo chu sual chu a thu plen theilo ti hi ni an in a chhuasan hnuwa a unau pa in lama riak turin ain khal chuak le ta a thil maktak pakhat chu Jennifer online chas mi pa emaw kan ti kha me chia lo ni renga anin kara khan chianin lai china nge apialam thil om chu puanzar ani lem lawa bar chu mi pani tha thu boya rinhlel thuwa mananiya thitura chemna apum pel theinan Jennifer le Dolly te thina mo phurtu ani thuain puanga thiamlo chantir niin dam chung voi ni lungin tang tura achung thu rel sak ani ta ni tunchum kan crime story chu kha zong kha niya video te ingai na song ani chuan minlo like in minlo share sak vela channel te idu zong ani chuan minlo subscribe ve turin karon ngen cheni